AMA Official channel atangin chibai vek ule, subscribe button kha min lo theihnghilh sak lo ula, tin like te comment te in lakah kan beisei a ni tih kha min lo hriat sak dawn nia. Thisen chu thisen vekin a rawl tur a ni. Bung sawm pahnihna ziak leh chhiartu Adriela pa Punte lungdawh atanga an chhuak ta chu Zadawla leh Saikhuma chuan hma chu an hruai dun nghal zar zar mai a. An kal pangai viau emaw an tih lai chuan an hnung lama mite erawh chuan an um titih deuh hial mai a. Valupa Thansei chuan, Dawla, hmanhmawh lutuk lovin aw, tiin a rawn au lauh lauh va. Saikhuma lah chuan, Kan hmanhmawh bik hleinem, tih pah chuan a lo khi sung mai a. Valupa Thansei rawn tawk chu tlingin, Zanin chu nang pa kha ka zun khum dawn khawp che, a han ti let ve a. Saikhuma lah chuan, I thei a thu a ni mai lawm. A lo tih let zel takah chuan an nui ta ham ham hlawm a, chu chuan an kawngkal boruak pawh thlakin ngawi renga kal ngawt ngawt ai chuan a zia deuh a ni mahna, eng eng emaw chu an sawi zui ta sap sap hlawm a. Chawhma tha zet an kal hnu chuan hmun rem laiah chawchhunte fakin an han chawl leh te te a, rei lutuk chawl lovin vaibel te an zuk zawh hnu chuan kal an han siam leh ta thuai hlawm a. Chawhnu thlang her hretah chuan car pui ngaw chhung pawh lut tawhin Zadawla chuan, Ku Thansei, helai velah hian buk kan sual mai dawn em niang? Pasal tha thang bil an sawina lai tak kha chu tlemin a la hla deuh hlek a, kan thleng hman meuh lovang tiin Valupa Thansei chu a han rawn a. Valupa Thansei pawh chuan, Chuti nih chuan a pawi chuang hleinem, hmun rem deuh leh hul tha deuh lai kha melh pah ila aw. Tiin a lo chhang ve thuai bawk a. Tichuan hmun remchang chu an melh pa ta sap sap hlawm a. Fing hnih dawn an kal leh hnu chuan lung hmun deuh reuh chu an va pawh ta hlawl mai a. Chulai hmunah chuan kawr thuk zet mai hi a lo awm bawk nen a tuite chu vawtin a thiang kak mai bawk a. Chulaiah tak chuan zanriah phawt mai chu an tum ta hlawm a ni. Valupa Thansei chuan tih tur chu a han sem nghal zung zung a. An zinga tel ve pasal tha phan chang deuh ber Chawnglian hnenah chuan Chawnga tlangval pakhat hruaiin zanriah tur ther lo in hmuh tak mialin in lo va vak chhuak dawn em niang? Keinin buk kan lo sual thung anga kan inpeih hma dana zirin thenkhatin tumbu leh hrui ziak te kan lo zawng bawk anga tiin Pasal tha Chawngliana chu a han rawn a. Pasal tha Chawngliana pawh chuan a tha viau tak ang su tih pah chuan A thil ah thenkhat chu dahin silai chu a han en nawn leh thuak thuak a. Tichuan tlangval pakhat chu hruaiin lui hnar lam chu an zawh chho ta nghal a. Midang zawng te chu buk sual leh zan lama tuah thing tur fawm chuan an buai ta nak nak hlawm mai. Tlema hmun hul lai deuh an thlan avang chuan a lo lung khawk rawk deuh bawk nen an buk ban tur pawh chu lai lo chuan lungin an del deuh rup hlawm a. Thuk vak lo ban phunai chuan Rinai tak chuan a nghet duh phian mai leh nghal. Buk an sa zo tep tihah chuan an chhak lam pasal tha Chawnglian te liam na lamah chuan silai ri khawk rai rai chu an hre ta nghal a. Valupa Thansei chuan, Eheu! Ria lo tlaiah pawh a lawng tawp chuan chaw kan bar dawn lo ang khawp mai. Saizama leh Khama khan han pui vat teh u. Hei helam chu kan peih titi der tawh lawm tih pah chuan a han nui sang mai a. Saizama leh Zakhama pawh chu rang takin an che chhuak ta nghal vat a. Pasaltha Chawnglian te chhuak ta pawh chu thui tak an kal hmain vanneih thlak takin Ngalrual an tawng fuh hlauh mai a. Ngalrual zinga lian ber chu kapin Saizama te han thlen chho chuan a zawnna tur thingtuai an lo phuar bet ve mek bawk a. Saizama te pahnih an hmuh chuan a tihzia hle mai in lo thleng hlauh chu a rit lak hi ka hup kur ve deuh hlek tawh a tiin pasal tha Chawngliana chuan a lo sawi siam siam a. Saizama chuan chu vang chu niang Valupain silai ri a hriat khan min lo tir chho ta vat alawm mawle. A thu hremah tlangval heti zat kan awm lai a, nangni in lo chet ve sek te chuan nuam pawh kan ti nang le tih pah chuan a zawnna chu. an phuar pui zui ta mawlh mawlh a. Thingtuai an phuar fel hnu chuan Saizama leh Zakhama chuan zo deuh mai hian an zawn ta nghal nawl nawl a. Buk lamah chuan an chhuk pui ta nghal vawk vawk mai. A rit zawn zawk chu Pasaltha Chawngliana te pahnih chuan an um nghal dawr dawr mai a. Reilo teah buk chu zuk thleng tha thuaiin changel hna an lo phah sa diam chungah chuan an han nghat a. Pasaltha Chawngliana te pawh thaw deuh hlawi hlawi a lo thleng thlaiin a rit phur zawk um phak lo chu a zahthlak hle mai a, kan kum a chhiar a lo tam ve ta deuh nge mawni le a han ti charh charh a. Valupa Thansei chuan, E khai, zanin zet chu inzarah chawlawng ngawt zawng kan bar dawn lo ve. Tlangval te u, han che nghal sang sang ula tih pah chuan amah chuan mei a han nun khu lut lut zui a. Tlangval mawng zang tak tak te pawh chu che nghal sawk sawkin a thenin a chhumna tur rua an lo sat bawk a. Kut rual leh inphut awm miah lova an chet tak suau suau ah chuan ngal rual te lek lek chu rei buaipui ni hek lo le. Zanriah atana siam nghal tur leh A rep tur thleng chuan an han thliar hrang a, rei lo teah an peng ta nghal thuai a. Thenkhatin rawng an bawl mawlh mawlh a, thenkhatin a repna tur an lo buaipui ve mawlh mawlh thung a. Ni pawh kawlah a liam vel chiah chiah tawng tihah chuan zanriah ei chu peiin an sarep tur lamah chuan an insawr bing ta hlawm a. Sarep tur pawh tam a ni lem lo bawk a, an vawm kai nghal thuai mai. A hnuaiah chuan mei nun nghalin Chumi hlan chuan zanriah pawh chu ngalrual sa nen puar pengpungin an bar ta sap sap hlawm a. Zanriah te an bar fel hnu chuan vaibel te an han zu khawmuang leh te te in an sa rep vil chu mei an han thelh then a. Chumi vil pah chuan titi khawchang sawiin an nui leh dam dam thin a. Chu ngawpui chhungah chuan Zan tir atang rengin thawm chu a awm deuh reng mai. Zan a rei tulh tulh a, thawm lah chu a na telh telh a. An sarep pawh chu lawk duh lem lo chuan meiling chu chawk darin Valupa in mut a rawt ta kha chuan a tuk lama an hun hman dan tur ngaihtuah ran chung chuan an mu ta thuai hlawm a. Reiloteah Zadawla leh Saikhuma chu an hnar nghal suk suk mai a. Tlangval ho erawh chu an han mut ret tak thapah chuan Thawm ri chu a chiang bawk a, an muhil lawk ngam lova, Pasaltha Chawngliana chu khu deuh kharh kharhin, Hei, in thiante pahnih, Dawla leh Saikhuma te pawh an hnar suk suk hi mawle, muhil ve rawh u, a han ti a. Chutah Thanruma, Bualte khawbuan chak ni thin chuan, Anni pahnihte chu mihring pawh an ni chiah lo lawm, a rawn ti chhuak ta phawng mai a. Valupa Thanseia nuihza chu a dir ta tak tlak mai. Chutah Thanruma chhan pah chuan he mite pahnih lungmuang taka an mut theih chuan mut vek tur. Hmun ralṭi leh hlauhawm a hnaih chuan hetiangin an mu ve ngai lo. Saw kan rawl thar hruai, Saizama leh Zakhama pawh an hnar ṭan der tawh chu anni pahnih sawn an hre chiang tawh teh mai ni aw tih pah chuan amah pawh chu a inkhuh zui nghal hmak mai a. Tlangval te pawh chuan engmah sawi zui ngam lo chuan an inkhuh ve ta vat hlawm a. A tuk zing leilung a lang det det tihah chuan Zadawla leh Saikhuma chu thawm dim taka tho chhuakin an sarep meithi tep tawh chu an han chhawm kai a. Saizama leh Zakhama pawh chu lo tho chhuak vein Zadawla chuan, Khama, in lo thaw tawh tho chuan tikhan tukthuan lo rel ula. Thian Pakhuma nen hian kan han vak chhuak lawk nge tiin a han hrilh a. Saizama chuan Rawngbawl chu lo ngaihtuah duh reng reng su tiin a lo chhang ve thuai bawk a. Zadawla te pahnih pawh chu an liam zui ta nghal vat mai. Saikhuma chuan Khawnge kan kal dawn a han ti ang he haw a. Zadawla chuan Khawi kal dawn lo ve a, Vahrit zan riak kan thau ang chu ka ti deuh mawle. Nang tuan tha ah i man thei mial mai thei sin tih pah chuan a nui zui deuh vur vur a. Saikhuma chuan chuti anih chuan mau sat la ka lo thawng thut ang a, a lo thlawk chhuak i lo va thla mai dawn alawm a han tih chuan a remchang hle dawn a hrihin mau pakhat lian vak lo hum nuam tawk vel chu an sat ta nghal a. Lui mawng lama kal an ni bawk a, va riah duhna awm chu an melh dun nghal zak zak a. Kawi thum zet an kal hnu chuan Zadawla beng fing tak mai chuan an hma lawka thawm chu a hre ta mai reng a, Vahrit nupa zan riak an va hmu ta thuai mai. Saikhuma chuan ka han veh hnai deuh ang a. Nang lo inring rawh aw tih leh thing phenah chuan a lut nghal zung zung a. Saikhuma chuan thawm dim taka veh pheiin vawi leh khatah bawh thutin pakhat zawk chu a man ta chat mai. Pakhat hlau thlawk chhuak chu Zadawla chuan a lo hem thla ve tawp mai bawk a. Nui dun var varin Zadawla chuan, Kha, kha thil kha chu tihlawm kher suh aw, a nung chungin kan hawn dawn nia a han ti zui a. Tichuan hmun dangah chuan insawnin zan riak dang chu an zawng chhunzawm leh ta nghal a. Vahrit pali lai mai an ah tak hnu chuan duh tawkin buk lamah chuan an let leh ta vat a. Buk an thlen chhoh chuan chaw chu lo chhum hmin diam tawhin midangte pawh an lo tho kim thap tawh a. Ngalrual sa chu chhum an lo tum mek mai a. Zadawla te pahnihin vahrit pali lai mai an lo hawn an hmuh chuan ka deuh ho hian an lo thlir reng a. Saikhuman pakhat A nung chunga a rawn phawrh phei chuan an rawn kil deuh nghal thap mai. Thanruma pek chuan, Hei engtin nge in tih bik a? tiin a han zawt a. An ni lah chuan chhang tha hlei lo chuan dawla inthiar turin a pal thlawk a, Ka ip te puiin ka lo dawng chat mai lawm ti pah chuan Saikhuma chu nui hui a. Mahse, Valupa Saikhuma erawh chuan a lo hriat chian tawh em avang chuan Engmah a sawi zui ve ta duh lo va. Pasal tha Chunglena chuan, Naute u, han puah nghal teh u. Ngalrual sa ngawt ai chuan a tui ngei ang a han ti ta kha chuan tumah awl bik ni tum lo chuan an che ta nghal suau mai a. Tukṭhuan rel an peih hnu chuan an ei ta thuai thuai hlawm a. Tichuan muang chang lutuk lo chuan an chhuak zui leh ta nghal thuai bawk a. Chawhma tha zet an kal hnu chuan Riahbuk sualna tur hmun rem zet chu hmuhin chulai hmuna inkhuar chu an rawt ta hlawm a. An riahbuk chu eng chen chiah nge an luah dawn an hriat lawk lem lo vang chuan Valupa Thansei chuan uluk thei ang ber khan aw a han ti lauh lauh a. Tlangval 20 dawn an ni bawk a, chutah tumah zirtir chawp leh hrilh chawp ngai an ni lo bawk nen. Mahni hma zawn theuh chu uluk tak chuan an ti nghal sang sang hlawm a. Rei lutuk buk sual lo chuan an peih ti ti ta der mai. Zadawla chuan kut han sei, Kan han vak chhuak lawk eng aw tiin a han dil a. Valupa Thansela chuan Kei pawh ka lo kal ve dawn tih pah chuan Saizama leh Zakhama chu a han mit mei zauh a. Pasaltha Chawnglian hnenah chuan Tlangval ho kha zan lam tuah tur lo fawm tir ta mai che. Kan han vak har lawk nge, kan rei lem lo tur a ngai ang a han ti zui nghal a. Tichuan Val upa te pathum nen Zadawla te thian duh nen chuan an chhuak zui ta nghal thuai mai. Thui pawh an kal hma hauh chuan Zadawla chu ding deuh vang vangin, Ka pa sawi dan khan he lam hi ni thanin ka hria, sih awmna a sawi kha ti chung chuan an rin kal ta tawp mai a. Thui tak an kal hnu chuan Valupa Thansei chuan, Dawla, i hre sual em chu a ni lo maw? a rawn ti chhuak ta phawng mai a. Zadawla erawh chuan, Ka pa kha chuan kan riahna mual atang khan mar lam hawiin in kal dawn nia chu a ti ngei alawm ti chung chuan Lei lam chu uluk zet hian a han bih a. Valupa Thanse tih ngaihna hre tawh lo chuan, Chuti chu, i kal zel phawt mai ang aw, tih pahin Zadawla chu a zui ve ta tawp mai. Saikhuma erawh chu a vawi khat kalna ni mah se, a thianpa leh a unaupa chuan kawng a zawh sual lo turah ngaiin phun nawi leh sawisel hauh lo chuan ngawi rengin a zui mawl ve tawp thung a. Chutia an kal zel takah chuan Zadawla chu a ding ta chawt mai. Valupa Thansei chuan midang chu zaizirin thawm dim tur leh ding tur chuan a han hrilh nghal a. Zadawla mizia leh awmdan a hriat chian tawh em avang a ni. Zadawla chuan lei lam chu ngun zet hian a han bih deuh vang vang a. Chutah muang chang a lo tawng chhuakin helai sahnu ho hian hmun khat chiah an pan a nih duh hmel. An hnu hi a hawi dan a inang vek mai a han ti ta charh charh a. Midangte pawh chuan rang takin sahnu chu an han bih chiang ve nghal a. Zadawla sawi ang tak chuan chung sahnu ho chuan hmun pakhat chu a pan ngei tih chu an chiang ta kuar mai. Chutah Zadawla chuan, Kuthansei, kan chhui zel dawn nge kan tawp san dawn? Naktuk lama chhui zui intih pawhin a pawi chuang lo va nia, a han ti charh charh a. Mahse Valupa Thansei pawh hi mi sehhel tak a lo ni ve bawk nen. Dawla, a tawp thak thlangin le, kan tlai leh kan tlai mai ta lawng, a rawn ti ve ta chak mai a. Chutia Valupa berin a ti takah chuan fen thawn tur a awm ta lo bawk a, Zadawl leh Saikhuma te chuan hma an hruai ta zar zar mai. Chulai hmuna sahnu an hmuh ho chu chhui zelin hmun pakhat an pan vek avang chuan an chhui ta ngar ngar hlawm a. A tawp a tawpah chuan sih lian leh zau zet mai, ramsa chi hrang hrangin an tlawh pawh tih hriat zet mai hi an va pawh ta hlawl mai. Mahse thawm an dim lem lo vang chuan eng sa mah erawh an va tawkin an va hmu ta lem lo va. A bul te chu fang kualin an han en kual zung zung hlawm a, tumpa hmu te pawh chu a lo chhiar dep dup hlawm mai. Mahse hnu thar erawh hmuh tur a awm chuang lo. Saikhuma chuan kan ria buk atang khan rin ai takin a hla reuh phian mai a, hei hi kan vil deuh dawn anih chuan Riah buk kan sawn chu a ngaih hmel riau mai a, a han ti chhuak phawng mai a. Midangte pawh chuan an lo um el pui tliar tliar hlawm a. Valupa Thansei pawh chuan, Eng pawh ni se, buk lamah kan sawi ho mai dawn i aw tiin muang chang lo chuan buk lam panin an hawng ta nghal thuai hlawm a. Rin aiin an lo kal thui deuh nge, buk an thlen meuh chuan a thim chiang tawh hle mai a. Pasalṭha Chawnglira chuan an chanchin a lo zawt nghal vat a. Valupa Thansei chuan sih lian tha tak mai an hmuh chhuah thu te, Sanhu pawh a chiar dep dup mai a han tih chuan tlangval ho phur lutuk chu an za deuh chung hlawm mai. Valupa Thansei chuan rin ai takin a va piah reuh phian mai a, kan ria bawk hi kan sawn phei a nih ngawt lo chuan helai atanga vil zawng a buai thlak deuh hlek mai thei a han ti ta dap dap a. Pasaltha Chawnglira chuan Tlangval te u, zanriah kha han siam nghal mai ula, nakinah puar deuh peng pungin kan la sawi ho dawn e aw, a han ti tak kha chuan tlangval te pawh chu an phe ta nghal vat vat hlawm a. Zanriah te puar el eva a nei zawh hnu chuan vaibel te zuhin meipui chu an kil bial thap hlawm a. Pasaltha Chawngliana bawk chu lo tawng chhuak lehin, Tlangval te khan buk thar sual leh chu in huphurh hlawm em? tiin a han thlek kual hlawm a. Tlangval te chuan an huphurh loh thu chuan an lo chhang sap sap hlawm a. Valupa Thansei chuan chuti anih chuan naktuk zing tuk thuan ei kham lamah kan insuan vat dawn nia tih pah chuan vaibel chu a han pak khu tual tual a. Amah bawk chuan naktuk hnathawh tur kan nei bawk a. Zanin chu maw hmai la a tha nge tiin mut a han rawt zui a. Tichuan buk chhungah chuan lutin an mut a far hlawm mai. Zanlai a pel hret tuang tihah chuan Sapui chuan an buk chu a rawn vel ta ther ther mai. Rin aiin chu Sapui lah chuan thawm a dim lovin a huang tau zek mai a. Tlangval te chu an phawk hra hlawm a. Zadawla leh Saikhuma erawh chuan hre lo ang hmak chuan awmin an puan chuan an inlukhup dun tlat mai a. Chutiang sapui thawm karah pawh an danglam eih lo chu pasal tha Chawngliana leh Bualte khawbuan chakna thin Thanruma te pahnih chuan mak an ti dun kher mai. An buk bula an sarep chu a rawn khawih ta thuak thuak mai. Chu zet zawng Valupa Thansei ngaihdan a pel ta deuh aniang. Naute u, kan ramhnuai pasal tha chuan infiam a chak deuh aniang a a han tih takah chuan Zadawla leh Saikhuma chu an rawn inperh tho nghal at mai a. Chempui hum chhuak nghalin, Khawnge, i han ti tak tak teh ang hmiang? Thiana, a va han nuam leh dawn em tih pah chuan Saikhuma chu a nui deuh var var mai. Zadawla chhuak chu rang takin a zui ve nghal a. An hnungah chuan Saizama leh Zakhama pawhin an rawn zui ve nghal a. Valupa Thansei chuan a rawn thlawp nghal zat bawk a. Zadawla chuan, Khama, mei kha han tuah bel teh khai. Keimahni zawk kan intih palh loh nan a han ti sup a. Zakhama pawh chuan i helo chuan Mei chu a vur belh nghal ta sawt sawt mai. Meipui a en tak uarah chuan a thim chin leh chin lovah chuan keipui lian leh hrawl zet mai, Sairal an tih fo thin chuan a lo en kar mai hi niin Zadawla chuan saw zet chu a infiampui tlak deuh dawn e a han ti deuh lung lung a. Buk chhunga awm tlangval te erawh chuan mei enga Sairal an hmuh meuh chuan an khur lo chauh hi ni mai. Zadawla chuan kan tih dan pangai in aw a han tih chuan Saikhuma leh Saizama chu rang takin thim zingah chuan an pil bo nghal zat mai a. Zadawla chuan chu Sairal chu a mit taka en chung chuan a pan hnai ta hret hret thung mai. Chutia a rilru a lak pen loh chuan a thiante tan a pawi thei tih hriain nghet taka chempui hum chung chuan, Lo kal ta che, khatia ding reng lo khan a han ti a. Chu Sairal chu vawi leh khatah a ang sen huam chung chuan a inhrosa ta kuk kuk mai. Mahse chutiang mai mai hlava tlan chhe chi ni hek lo le. Saikhuma te pahnih an inpeih tawh awm vel a, a rinah chuan, Khai le, tunah aw tih pah chuan a dawk chhuak nghal zawk mai a. Keipui pawh a lo awm mai mai bik lo. Zadawla chiat rual chuan Saikhuma pawhin a zuan ve nghal a, chu sai ral mei chu a han vuan chat mai a, mahse chu sai ral zuang chhuak chiah chuan eng thamah a ngai lutuk lem lo nge, Saikhuma chu a zuan pui ta lawp mai. Saikhuma chu a piah chuan a tla thum dawp mai a, mahse chu sai ral chu a him ta tlat lo mai. Khatia a zuan dawn a, Saikhuman a mei a rawn man chiah avang khan tlemin a tuan a lo ti fum deuh bawk a. Chumi lo zuang chhuak chiah chu Zadawla khan a ke hnung lam chu a lo hlawi hlawk mai hi lo niin chuti ni lo se zawng Zadawla pawh a him lo ve thei tho ta mai. Chu Sairal chu lei a tum rual chuan insiam rem leh nghal vatin han zuan leh mai a han tum chu a ke hnung lam pakhat a hmang ngam ta tlat lo mai. Chu chu Zadawla chuan a hmuh chuan tunah buang aw tih pah chuan amah bawk chu a zuang lut leh ta nghal a. Saizama leh Zakhama pawh rawn zuang lutin Valupa Thansei chuan Bualte tlangval zam ngai lo tih pah chuan a rawn fin ve bawk a. Saizama inbeng kang a rawn thlen phei ve meuh chuan chu Sairal chuan hmel hmuh tlak a lawih a nei dek tawh lo. Saikhuma chuan min lo khek ve tur alawm mawle a han ti deuh nang nang a. Sairal a thih takah chuan tlangval ho leh pasaltha Chawnglian te ho chu buk atang chuan lo chhuakin pasaltha Chawngliana chuan Nangni ho zet chu le, kan vanglai inrual se inkiang a tal ve ka va han chak tak em, a ti chhuak ta hial mai a. Sairal chu meipui bulah chuan hnuk pheiin an han en chiang a, a darah silai muluhna hliam a lo nei reng chu niin chu chuan a ti tuan fum zual hle dawn ni tih chu Zadawla chuan a hrethiam ta mai reng a. Valupa Thansei chuan, Tihian awm se, naktuk lamah kan buaipui mai dawn nia. Hei mutna hun tlem kan la nei a, i mu leh mai teng u a ti takah chuan buk chhungah chuan an lut leh ta far hlawm a. Tlangval thenkhat erawh an mut a chhuak tawh lo nge, an let an let mai. Zadawla ta thian ho erawh an hnar leh suk suk tawh a. Khawvar dawn hnaih lamah chuan midangte pawh an muhil ve thei ta hram hlawm a. A tuk zing leilung a lang det det tihah chuan Zadawla chu thawm dim zet hian a han tho chhuak a. Chutia Zadawla tho chhuak chu Saizama chuan lo hmuhin ani pawh chu rang takin a tho chhuak zui ve ta nghal a. Zadawla inphih zauhin Saizama lo tho chhuak a hmuh chuan, Zama, Lui mawng lamah khuan tuk thuan hmeh tur kan zuk dap chhin dawn em ni ang? a han ti deuh su su a. Saizama pawh chu lo bu nghut nghutin a ipte pui leh chem chu a va la zuiin lui mawng lamah chuan an chhuk dun ta nghal a. Kawi eng emaw zat an chhuk hnu chuan Zadawla chuan, Zama, sahnu tak ngial pawh hmuh tur a awm lo nih hi mawle, tih pah chuan An chhak lamah chuan a han per kai thar thar a, Saizama pawh chuan zui zelin mual khat zet an kal tawng tihah chuan vawi leh khatah thawm an hre ta phut mai. Thawm lo chhuahna lam ngaichanga an din khawmuan lai tak chuan an piah hrang hmun atang chuan tumpang chal zet mai hian a rawn phin phei ta zawk mai. Zadawla chu au thawtin thlang lamah a tih rual chuan amah pawh chu a zuang sawn nghal dawrh mai a. Chutiang tho chuan Saizama pawh a inbin thla tawp tawp mai. Chutia an rin loh leh beisei hauh lova tumpang chalin a rawn phin thut mai chu an ham haih dun kher mai a. Zadawla chuan rang lutuk mai chuan a silai chu a tin kawh nghal vat a, chu tumpang sil pawh chuan a phin te chu a thelh tih hria chuan a han hawi kual deuh hruk hruk a. Mahse a hmuh tak mai lovah chuan rang taka insiam remin a ke hma lam chuan lei chu a thai phurh phurh mai. Chu tumpang lah chu a meng sen rum mai leh nghal. Zadawla chuan a silai chuan a han tin thin. Mahse a hmun a rem lo chu thuhran a hmu chiang hlei thei lo tlat mai chu ni. Zadawla buaina ber mai chu ni. Tumpang chalin lei a phiat ri tur tur chu hre thei mahse thlang lama lum an nih vang chuan an hmu thei mai lo va. Zadawla ning ta deuh chuan, Zama, fimkhur takin veh chho ang aw, a han ti sa sa a. Saizama pawh lo bu deuh nghut nghutin Zadawla hnung dawl zawh loh chu a tum hauh bik lo. Zawi buanga veh chhovin thawm chu an dim dun kher mai. Rei lo teah chuan Zadawla chuan a hmu thei ta thuai mai a. Chu tumpang sial chuan Zadawla te rim chu hriahin a phit dut dut mai. Mahse, a hmuh mai si lo vang erawh chuan a hawi kual nasa kher mai a. Zadawla chuan Saizama chu a bula kal tur chuan a han hui lauh lauh a. Saizama pawh chu thawm dim takin Zadawla bul chu a rawn vak thleng thei ta hram mai. Zadawla chuan Zawitea a fungki leh dah thlak pah chuan, Ka kap anga, nangin zen hi lo sawh leh vat ang che. Chumi chhunga min lo nan chin takin keiin ka lo buaipui thung ang tih pah chuan a chempui chu phawrhin a bulah chuan ban mai theih tur chuan a han dah rem a. Saizam erawh lungpui phenah chuan rang takin a nawr lut zui nghal a. Zadawla chuan tumpang sial chu uluk zet chuan a han tin vang vang a, a pa in zen a bik taka a siam chu thuntling el awl a thun bawk a, a lung pawh hawk a kah tum chuan a zak dawh tak mai chu tinin a silai chu a hmet puak ta dur mai. Zadawla silai mu chuan a tum chu a thelh lo chiang khawp mai. Chu tumpang sial chu a awp nghal hnawk mai a, mahse rei lo te ah chuan a rawn tho chhuak leh ta. A mit chu a len ta nghal ruai ruai mai. Silai mu khatah chuan tluk a tum lo tih chu a chet danah chuan a chiang hle a ni. Zadawla pawh chuan silai a kah zawh rual chuan a silai kah ruah sa chu Saizama chu rang takin a han pe nghal vat a. Chumi rual chuan a chempui phawrhin thil lo thleng thut thei laka inven nan a lo inring leh phan tawh mai. Mahse a thil hmuh chuan a rilru a la peng chuang hauh lo. Tumpang sial lo ding chhuak leh mek a hmuh chuan Saizama chu a han en a, ani lah chuan zen chu lo sawh mawlh mawlh si. Chu tumpang lah chuan an thlang lam en achang reng reng a hre lo. Chu chu atan vanduaina a ni ta. Saizama silai mu sawh zo chuan rang takin Zadawla chu a han pe leh nghal vat a. Zadawla chuan tun tum chu a zak tawh ni lovin a ki leh ki inkar takah a chal dam chu a melh ta ngur mai le. Silai chu a puak sen leh nghal thawt mai a. Saizama khan zen a lo sawh tam deuh nge mawni. Zadawla pawh hnung lamah a leng nghal dawr mai. Mahse chu silai mu chuan a thawk tha khawp aniang. Tumpang sial inhrosa kuk kuk chu a awp nghal rawk mai a. Zadawla pawh zi ṭalh ṭalh chung chuan a rawn tho chhuak a. Tumpang sial chu thi chiah si lo hian a hnar lehkha aṭang chuan thisen thar lam a lo chhuak ṭuam ṭuam a. Zadawla chuan rang taka silai mu sawh leh vatin Tumpang awp reng chu pan chhovin silai erawh hman mai theih tur chuan a inring phan mai a. Mahse, chu tumpang sial chal zet tawh chu chutianga mihring tana hlauhawm zawng a ni ta hauh lo mai. Zadawla chuan a kaihzatha chu a han chhat nghal thawt thawt a. A chempui hriam bak tak mai chuan chu tumpang sial hrawk chu a zai zui nghal bawrh bawrh mai. Saizama hlim lutuk chu Zadawla hnungah chuan bet thlapin a han kuk nghal rawih rawih a, Zadawla pawh a hlim viau aniang. Mahse a thih teuh zia a ngaihtuah chuan, Zama, tlema tlemah kan che sual teuh hle mai a tiraw a han ti chhuak phawng mai a. Saizama pawh lo bu nghut nghutin a ki chu ropui ti zet hian a tuai nghal vut vut mai. Zadawla chuan Zama, buk lamah han let la, kan thiante tlawm ngaiin han pun ta mai che. Keini pahnih chauh tan zawng a rit sak deuh mah mah ni tih pah chuan vaibel chu a han phawrh a. Saizama pawh chu ngawi rengin buk lam pan chuan phur takin a kal ta nghal sawk sawk mai. Buk lama awm thenkhat zing tho mek leh rawngbawla buai mek te chuan an thlang ruam a, silai vawi hnih lai mai puak thawm an hriat chuan an ngaih chu a tha lo kher mai a. Zadawla leh Saizama an awm lo tih chu hre tho mah se, silai vawi hnih em em han puak chuan a ti phawk lek zual kher mai. Chutia a ngaihna hre lova an hawi an hawi lai chuan Saizama chu buk tualah chuan. a rawn lang ta hlawl mai a. Thaw deuh hluam hluam chung chuan Zadawla'n tumpang sial a kap tih chu sawiin tui in tur tap chuan a phiang nghal ruai mai a. Saikhuma chu rang takin midang pawh ngai chiang lo chuan Saizama lo chhohna lamah chuan a lim thla nghal ta puat puat mai. Midangte pawh chuan thu chiang hriat chak tak chuan Saizama chu an en thap hlawm a. Saizama chuan tui a inzawh hnu chuan muang chakin a han sawi nawn leh a, chutah chet zawng an tum aia hma an hlawhtling chu an hlim bawk aniang, an kuk nghal ruih ruih mai. Buk nghak pawh indah lovin Saikhuma liam thlakna lamah chuan an za vai maiin an liam ta diak hlawm a. Awle, kha zawng kha tun tum atana kan rawn dah theih te chu a ni leh ta e.